an lo sawi lawk ve thin a ni. An khelh chhung round chhungah hianin tlem chuan hei ta zawk a lead deuh a ni an tih na rilru te hi an nei thin a, heng hi a pawimawh em em mai a ni. Aw tunah hian kan muanah pawh khan an thaw hle ve deuh a ni, an thaw kha a lang deuh le a, tunah hi chuan hei exer a la nasa tawh deuh hlek pawh a ni maithei a, chuvang chuanin an fit khawp mai, an speed khi a that ngai a tha reng mai a, hei hi a chhuanawm an chhuanawm ka ti tak zet a ni. Darkhuang ri hluah hluah reng mai a ni. Kha tawkin Lutea Lutea an lo ti bawk a. Lutea te ho hi eng nge ni tilai Chaltlang Lily Drama Club tha tak an in Hei zo tak maiin thil an rawn ti a, Mizo thuam te an rawn ha lut a, tiang chuan ah. Tawllo puan eh dear. Ni Vakiria hi chu hmeichhiain an tawn thin a tiraw enge ni? Thangchhuah puan nge ni tawllo puan mahni khan ka hrilh che kha anga tinge i theihnghilh a? A puan a ni kha kha chu maw? E e e Vakul chang mawle. Aw vakul chang aw Aw vakul chang. Vakul chang a rawn tawn ngauh ngauh thin a. A va E ropui hle mai. Tih hrang hrang a thinlung hlu te hian a nei a hei hi a va hlawhtlin tir leh zauh zauh thin a khi khi a pawimawh khawp mai. Chuan Khawng mah mah mai chu ka ti deuh hlek a, khitah khian chuan Warrior tang ulh palang tih ka hlau deuh hlek a, Lutea hi supporter tu support tu ti mai ang, rawn pump tu khi a nghak reng sia a, chuvang chuanin a chau mai dawn lo tlatin a hriat a, chuvang chuan chhuan Vawra khian relax deuha a khelh hi ngai dawnin ka hria. Pu Suak Chhingan tunah hian a referee mek a, a hmuhnawm khawp mai. Thian dun an ni a, hemi te inkhel hi amarawh chu ring chhungah chuan an indi map lo a ni. Theihtawp chuan chak zawk nih tumin an thapui an thawh a, tunah hian round thumna kal mek a, a chang chuan an tha an thla thiam khawp mai a, Lutea tantu te thawm a ring tha chhiat chhiat thin hle mai a, khel tan tirh atang khan. Referee bula zual ko dan pawn thiam dun khawp mai a tu ve ve pawh hian. Referee bula han zual ko vel, han lei ko vel khi an thiam em em mai a, sawi si lo khian an chet zia han tih lan te khian thiam a ni. Mit mei pawh khian thiam khawp mai. Thiam deuh hlek a, thin a na khi khi. Lute a guard a la tha viau a, Lute hi chu a guard hi a tla a tha tluan a thin hrim hrim in ka hria aw an pahnih khian tunah pawh khian aw tunah khan Lute khanin ah referee na aw a tawp leh ta leh sak mai round thumna a zo der tin a ni round thumna zona fourth and last round tunah hian kan en leh dawn a ni a. Eh heti lai hmuna eh kan sound system te tin kan light system te heng hi ah hei mawi tak mai a rawn ti tu hi. Tur atangin mi ah Doctor Rual ah Guinness World Record ah pawh lang tham kha mi te kha mi engemaw zat mi pakhat rawn tawi awmin Doctor panga vel bawr tunah hian an rawn kal a ni. Pu Lian Mingthang Assistant Director te hriatpui naiin ti hian helai hmunah hian an rawn lut a, chungte chu he LPS Pro Fight ti hlutu hi an ni ang. A thawm ringawt pawh hian India ram hi a deng hneh hle a ni. He LPS Pro Fight hi an hmu chak em a. Vai rangin an va han an speed khi va la tha em? Han en mah teh maw Pu Hruai te? Round li a ni tawh a khi. A round li a ni tawh an speed khi la tha sin tia tia mai na tha tak round ni dang pawh khel leh dawn sela an la fit khawp mai ka ti. He mite pahnih hi an inkhel an inkhel hi an in man lutuk a, hmuhnawm tur angin a hmuhnawm loh ka ti a kei chuan. Amaherawhchu. Midang khel se an pahnih hian la intum lo se ti mai ang, final velah an intum se a ropui awm mang e aw ka ti lehzual a. Tunah pawh hian hei mipui hianin tiang khawp hianin an hlut a, an ngaisang a ni he mite pahnih boxer hi ngaisan tlak khawpin an thiam bawk a, an fit bawk a ni. Kan Mizo thalai te hi an lo va han chhuan awm tak em tih hi LPS profile atang hian kei chu ka hmu chhuak tlat mai ni. Ti hian anmahni an in expose na tur leh an talent te an develop zel a ih hmansawn zel theihna tur hian hetiang thil hi awm zeuh zeuh chho ta se maw awm zeuh zeuh mai ni loin regular takin ti chho ta ila ti rawh rei lo te ah hianin kan pui dawn lutuk tlat Mizo thalai te hi. Pui khawp ang. Tunah hian kan sawrkar hotute pawn min phurpui em em a, helai hmunah an rawn kal ziah thin a, ih in lam atang te pawhin zan hi a rei deuh thin avangin an rawn kal hreh deuh thin a, a chhan chu zing leh tlaiah te engtik lai mai pawha ngaihtuahna hmang an nih avangin min phurpui zia hi ih kan hria a ni. Chuvang chuan hetiang tihna hmun tur te pawh hi min la ruahman sak zel turah kan ngai a ring te. Tin, chutih rualin kan boxer tha tak tak te hi an that chhunzawm theihna tur atan chuanin sum leh pa in enkawlna hi an mamawh a ni, eizawnna te. Khatiangah kha an ngaihtuah sak theih phei chuan khawvelah kan la par chhuak ngei dawn a ni. Ringawt mai paid special offer chungchang kha connection book na kha cheng zahnih chaw a nia, kha khan cheng zahnih khan ni zahnih a nung recharge ngai lovin tih kha kan sawi belh zauh tel. An ri dun chiah chuan chuan vawi hian a gat hi tlemin a nge ni a a ti tla thin a khilai khi hlu te khian a hmu fuh zauh thin a fuh thin a ni aw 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 vakul chang rawn tawn a tawlh lo puan rawn sin tu hlu te hi tunah hian a ding chang angem tih hi mipui ngaih LPS Pro Fight Championship Bantamweight Semi-Final Justin Point an pek dan kan chhiar dawn a, split kan nei ni. Judge number one, 38, 39. Judge number two, 37, 39. Judge number 3, 40, 37 niin Blue Corner.